Aw Lalpa zainah hun tha min pe a, keini hospital a Christian Hospital Serkawna damlo leh awmpuitu te nangmah pawlna hun tha tak, natna karah pawh hun tha hun thawl min pek avang hian lawmthu kan sawi e. Isu ropui takin lengla zan inah hian i lalzia kan zingah lantir leh ang che. Youtube a ngaithlatu leh lo thlirtu te tanah pawh hlawkpui na then turin hei zanin phei chu ropui ka ti a, wheelchair nena lo inkhawm te an awm a, hei kei thusawitu ngei pawh hi wheelchair a thu ka ni a, chutih karah hei a wheelchair a thu ve tho damlo te leh awmpuitu te helai kan lo kal e. Youtube lo thlirtu te nen i hma ka rawn kun leh e. Kan dil ngai thla la, kan hun leh kan program te i ropui na min hmanpui, min telpui, min zaipui leh tur leh min ngaihthlakpui leh tur, min sawipui leh turin i Fapa Isu Krista hming hnenah kan rawn dil e. Amen. Bible chang pakhat kal ruah a lang lian em em mai a, chu chu hei hi a ni. Psalm number 20 chang lina an chhiar ange. I thinlung duh zawng chu pe phal che sela, i remruatna zawng zawng chu hlawhtlin tir che rawh se. I dam chhung, i dam, i, i chhandamnaah chuan hlimin kan zai a, kan zai a, kan Pathian hming kan, kan Pathian hmingin kan puang, kan puanzar te hi kan la, kan, kan la zar ang. Kan puan, kan puan zar te hi kan la zar ang, Lalpa chuan i dilna zawng zawng chu hlawhtlin tir rawh se. Pathian chu kan chhiar te Lalpan kan za tan man min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan hlawhtlin tir che rawh se tih kha kan hmang ang. Hei hi a pawimawh hle mai a, Pathianin thil tam tak kan dil thin a, a hlawhtlinna hmu tur hian beih ve hi a ngai a ni. Ka chanchin atangin ka han sawi nga, hei lo kal thar te kan awm a. Hetia wheelchair a ka thut chan hi ka football khelhna a ni a. Meihzuk leh muam ti lo chin, ruihtheih thil ti lo chin inkhel tur khan khutah lungrang khawchhuak kan ni a, Lalnutuia kan awm lai a ni a. Lungrang leh Lalnutui hi veng khat a ni, an sawi hrang thin a. Entirna, Ramzotlangah chuan Serkawn a awm a, Serkawnah chuan Ramzotlang a awm a, Khawiva a awm a tih vel kha a ni. Aw, kan lo hriat thiam theihna turin. Chutah chuan kan han kal ve a, tah chuan ka tawngtai ve a, pet goal ngei pawh ka tum a, ball ni loin keimah zawk hi ka inpet goal ta a ni. Keimah zawk hi inpet goal a ti hian natna khumah ka awm phah ta a ni. Eng pawh ni sela, i thinlung duh zawng chu pe phal sela tih hi a lo tir tu leh ngaithlatu te i thinlung duh zawng chu Lalpan pe phal che sela, Lalpa rimruat dan a awm la, i chan tawkah lungawi rawh. A pawimawh khawp mai. Chan tawka lungawina neih hi a tha khawp mai. Kan thiannu pakhat chu mahni accident a, accident lai chuan Pathian tui kan sawi thin a ti hian a ti a ni. Ka tawrh hi Lalpan a phal vui thei kan lo a ti a. Kan thiannu pakhat pawh accident avanga che chhin avain chu pawh chuan Pathian hmangaihna tui a sawi thin a. Mahse tuna erawh chuan dam tai Pathian tui kan sawi kha ta hle mai a, amah nen hian kan sawi ngai ta lo va, biak A number te ka lo nei tawh tak loh avangin engtin nge Pathianah hian a la lawm tho em aw tih ka ngaihtuah lawm tur chuan han ngai phawt tiang. Awle, hei ka hmaah hian wheelchair thu a awm a, ani hi a fel khawp mai a, hei hmanzanah ka zawt a, a natna ka che sual a ti a tla a ti hian a nerve a chak lo ta a ni. Mahse, Lalpa ni ka hrilh duh che i dam leh dawn a ni. I thinlung duh zawk chu Lalpen pe phal sela, pe phal che sela, Lalpa la mawi rawh. YouTube a lo tirtu te pawh inchhung te a natna ve an awm em? Nangmah ngei pawh kha i na em? Tin, kan ram hi a dam lo a, a damdawi tha ber chu Pathian hnaih hi a ni. Pathian hi a thu hi a khawng tawh a, Pathian thu frank tak kan sawi chuan fak kan hlawh ngai lo ni tiro. Mahse mihring nen hian Pathian hi kei chu ka hlau zawk a, mihring te tih lawm hi ka tum a ni lova, ka tum chu Lalpa duhzawng a awm hi a ni. Lalpa duhzawng hian ka nung em? Lalpa rem ti chuan ka awm em? Chhuan lam te siam duh ila, zainah pawh chhuan lam hi ka siam ve teuh thei nen na nei chunga lo kal ka ni ve tho. Ka phing pawh vei nga an zei tawh a. Ka ril phir an peih a, ka mit an zei tawh a. Ka kal ding lam hi tunah pawh an la reng a vung hei ka ke te pawh a vung ni tunah hian mahse ka dam a ni ka ti tlat a. Aw. Nizan chu thil pakhat ngaihtuah chhuah ka nei a, Chawngkhum, Chawngkhum dan tlang huat lo ah kan ti eng chu. Kan uatah khan zan dar hnih velah kan ruahmeh pakhat hi a lo tei chhuak a, lo kal ni. Pakhat chu a tawngtai a, a tawngtai zo chiah chu kan unaupa thian pa ropui tawngtai a thum a, eng ei natna a ti a, ani chuan ka lu ten a mahse ka dam tawh a ti a, tawngtai kha ti hei ka bula mi tawngtai an hi na deuh a a ti a, bula mi kha a tawngtai ta kan u pakhat kha veina chhuak ta a, number five ah khian a mu a ni. Umm. Tah chuan a tawngtai a, a tawngtai kha a sei vak lo ka ngaithla a, Amen hmak khawp mai Isua hmingin i damna te kha a dil se i dam e a ti a, tah chuan a zawt ta a, tah chu i dam em a ti a, a tawngtai pah khan kan thianpa tho chuan ti hian a chhang a ni. Ka dam em em pawh ka hre lo, ka lu te ka na a ti a, a hlawhtling lo nge ni chu ka hre lo a, a ka sawi na chhan chu. Isua hminga a va tawngtai ngam hrim hrim kha a ropui ka ti nih chu. Tam tak khian chuan kan ngam lo ni tawh. Ta chu ka ngei ka mut kha chhuak sa tawngtai ka duh loh vang khan an ka mut kha chhuak ve tawh sia lo ti veng aw ka tia mahse lo thleng lo ta hlauh a ni. Chu chu kan sawi chhanna chu Isua hminga mal kan insawm a, Isua Krista hminga kan in mal insawm fo hi a ngai thin e tru. Amah kha a normal, a harh chiang chiah lo niin ka hria a, i hei a tawng te pawh ila buai mahse khati chung chung khan Isua hming khan i dam e a ti a, mahse a tawngtai lo dawng sawngtu ber khan a dawng dan a dik lo nge ni a dam loh tur kha puang bawk si a, a hlimawm dangdai fe khawp mai. Umm. Eng pawh ni sela, tunah khan kan chhiar a, i dam chhandamnaah chuan i malsawm chu rawh se, chhandamnaah chuan hlimna hlimin ka zai anga, i chhandam i chhandamnaah chuan hlimin ka zai anga, kan Pathian hmingin kan kan puan zar te hi kan zar ang. Lalpa mia kan zar a kut kan bet a kan chawimawi a hun tawh tak zet aw nang muhil tho la ding rawh tho la eng rawh i nun ka eng rawh se kan nun e eng lo thin a ni tru eng a ti nge mi te min sawi chhiat avang hian ka rinna kan phat kan chauh leh thin ring tu sawi sel a tawk lo hi tunge awm Kan mi huai kal hmasa Peter te, Joan te, Abraham te, Noah te, khang zawng zawng te pawh kha Noah pawh khan lawng a tuk a, an chhungkaw him nan lawng a tuk lai khan sawisel kha a tawk ve tho turu. Kei chu kan la tawk tlem mah mah ni turu. Chu ngarsana kan min sawi zet ka min ti chak tu kan hman thin hi a pawimawh hle in ka hria. Umm. Vawikhat chu umm a lo ngaithla tu te YouTube in in lo ngui tak viau a thil phat kan sawi nge. Umm. Tum khat chu lena lir a nging a, hetlai ka inkhawm a chu chuan rawngbâwl hi ka la nei lo va. Chumi chuan kan khuang vatu ka a va tui khawp mai a, e kan khuang vatu chu a tha hle mai. Va tui khawp mai rinna pawh a chak dawn ni hi ka ti a. Hnuah han ka thu a, hei tuna kan un ka thianpa thutna wheelchair, hemi wheelchair ah ngei hian i ka thut ni nghe nghe a, ka wheelchair ka present hei hi hospital umm chu chu ka hemi wheelchair hlui ka hman hei chu tah chuan thar maw a gari thar ka nei ve tawh a ni aw petrol hmang pha chiah lo mai la tah chuan thusawitu khan an sawi lir a nghing a an sawina deuh hlek a melh chho a sawi leh a a vei nihna kha chu a na ta deuh viau a ni. Min leh pel fuih mai a kan sawitu khan chhuak daih mai a, ka inher rual ka inher leng tawh chu kan kuang vatu te kha an hning leh chiah kha chu an duk chhuak fai ta vek mai ni. A vuak tui teh reng nen khan a min ngaihtuah hman khawm tawh reng reng ka mang ang ka lau lutuk an ri tak sung an ri tak sung sung chiah chuan inher thei seuh khan ban thut phei ka fuh Lalpa min purh a Lalpa min purh a ka ti ta ringawt mai ni. Thianpa ho a pakhat khan an la thu a. A ruk hian ka amen vek ka meng ka meng a kan en lo thu a tah chuan kan sawi duh chu eng emaw lo thlen hian hlauh nei kan khat leh thin tru mahse tia tih kha sam zirtu chuan. A tui chu a tui chu riu umin phul but but mah sela kan hlau chuang rek lovang, lui pathum chumi chuan Pathian khawpui a ti lawm thin a ni, a ti. Lalpa ringtute an hlauhnawm lo hlauh ni kan nghal let tuk a, tah chuan oxygen bur a lo tla ri bawk nen a kan nau thenkhat te duty pawn lan lo hlau ve ni a hlawm bawk a ni, tah chuan inkhawm leh tur pawh kan awm tawh lo reng reng, sermon pawh kan ngaithla zo hman lo, tah chuan i lut khawm leh hram ang u ka tia kan lut khawm kan tawngtaina. Nei phawt ila kan bang kha ka tawngtai ta ringawt a kan bang chu ta deuh der mai. Kan sawi awmzia tak ah chuan he ngarsatna leh hlauhna lo thlenah tak hian lawm ringtu ka nia kan puan zar chu kan zar tur le tiraw. Mahse chu puan zar rinna puan zar chu zar rinna puan zar chu kan tawm leh thin zawk a, nangmah nunah khan Isua Krista ram a thlen loh va i hlau leh thin. Kan Pathian hlauhna thlarau min pe lo. Zei chu ka rilru lang lian hle mai a. Kristian Labu 133na Immanuel thi zama tih hian ka thinlung chhung hi a fan chhuak thin. He hla puahtu chungchang hi mi khawngaihthlak tak a ni a. A chang chuan home ah te leh khawi khawi ah maw khan a awm thin a tawpah chuan Pathianin a silfai zia a hria a. Kristian Labu 133na Immanuel-a thi zama tih hi lo phuah chhuak ta a ni. Misual thi tur an ken beh khan chhandamna lui a hmu a, amah ngei sual mah ila min la ngaidam duh e. La Lal Isua Krista i min ngaidam duh misual tak pawh ni la, Lalpana chhandam duh che a hmangaih che a ni tih ka hrilh duh che a ni. Engatinge i mang an a, engatinge i buai thin? Buaina tur hi a lo awm lo. Concert na pawh kut kan veng ngam a tawh, Lalpa fak kian e te kan ben ngam loh ka zak kan tih thin. Tum ka chu camp kan nei a, ka lam ve a, ka lo lam zai lo deuh a niang. Thianpa hian ka dam that laiin ke ka kal theih lai nia maw hei ka chet theih laiin tuah chuan ka che thei tawh lo a hei kawng chin thlang lam hi pawn kan chhuk a thianpa ti a dawngte ti a awi nge lam zei lo em in in ti a nangmah ka fak hleinem che Pathian alawm ka fak ka zei leh zei loh lam hi Lalpana en lo ka ti. Tiraw? A dik tiraw? Chuan tum khat chu Christmas kan hmang leh dawn a, in ve mai rawh, no khat te chu pawi lo hei a join an ti a, ngawi rawh in lo phawt mai ang ka ti a, kan thiannu pakhat chuan i va pa lo em min ti. Umm. Tun tum tak chu zuin ai chuan kan pa lo leh phawt ange ka ti a, ka inchhir lo khawp mai. Zuin te drugs tih te hi maw pa na ni lo. Nula mutpui tam te pa na ni lo. Fel lo taka sum lak luh te pa na ni lo. Mipa leh mi huaisen chu dikna leh rinawmna insum theihna nei mi mipa ka ngai kei chuan. Kan ram, kan hnam a din chhuahna turin Zoram mi kan tan a, kan harh a, kan tan rual a, inngai tlawm a, Lalpa kan zawn hi a ngai hlein ka hria. Hmanah ka inkhawm tawh, hmanah ka lam tawh, hmanah ka tawngtai tawh, hmanah ka sermon tawh tih a ni lo. A thar a zel hian a ni tur a ni. TKP ka ni a, Kohhran member ka ni a, Zaipawl member ka ni a, Kohhran upa ka ni a, chutiang khatiang ka ni a tih i lam hi a ni lo. Kan nihna in vanram min thlen dawn lo va, vanram min thlen tur Pathian nen kan inzawmna chian vanram min hruai thleng ang. Chuvang chuan Kohhran a rawngbawltu te kan Kohhran upa te, kan Pastor te pawh hi a member te pawh hian tawngtai pui ang u. Min tawngtai sak tu te tana kan tawngtai kan ti tur a ni. Kan sakhawpui thiam te hi an phur a ni ta. Chuvang chuan Lalpa a damna resel changa rawngbawlna nung tak an neih chhunzawm zel theih nan member te pawh hian thahnem ngai takin tawngtai pui ang aw. Kan in tawngtai pui tawn a ngai. Pathian nei apiang te mi van nei nia Pathian hlat apiang te mi van duai ni tawh. Kea kal thei hi Lalpan dam a ti lo a, khuma mu reng pi Ruali pawh khan hneh theih loh nun ka nei, Lal Isua min pek chu ti thei ni chu male tawh. Khawvel bo mahse Isua ka nei. Hneh theih loh nun nei tur hian maw hmel that a ngai lo. Mascara hman pawh ngai lo, gel hman pawh ngai lo, thinlung hian Pathian hi fak ila kan thianghlim a ni mai. Phone ka inga kan ngai nang hian Bible i ngai na tiang uang. Phone kan ke peng kan nun e keimahni hi chanchin bu chu kan ni. Kan nun ai mi in an en thin an chhiar thin hmuh an duh thin. Nangmah khan Krista mawi leh chanchin tha hmuh a duh a chuvang chuan chu chanchin mawi leh tha chu nangmah khan par chhuak rawh se. Lalpa chu i fakin Lalpa chu fek ka chawi mai min tlantu a nih vangin ti chung zeiin Lal Isua hming thinlung takin Krista hming i fak ang u tiin kan insawm e. Kan thusawi te leh kan Bible chang chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Kan tawngtai ang e. Aw Lalpa i thu kan ti rik tak te kan puan chhuah tak tawi te te mal min sawmsak leh la. Min tinunsak leh turin i tanpui i khawihna ka rawn dil e. Zena ngei hian Lalini zia rawn lantir leh la, i Pathian zia min hmuhtir leh la, i chanchin tha chu min dawn tir ang che. Lalpa, i duh loh zawng kan sawi teipui kan sawina awm zawng zawngah min ngaidam la, Sanma nung leh tha tak huaisen taka min pek anga puang chhuak zel thei tura fin leh finna te remhlen te min pe i kaihhruaina Min chantir fo ngaithlatu lo thlirtute an hlawkpui thei tura mal min sawmsak turin i Fapa Isu Krista hming ka rawn dil e. Amen.